hello in lo dam cha im hey win chu Chakai mai cher chhit kan tuma kan pa te ne ta kan cha pa sha ta om boka Chakai mai cher kan chhit don ani tuna hian nuam don khop maya engtin nge an ti china engtin nge Chakai hian lo man chin ti kha ashilo tam tak kan om dona ke ma nge pu in ka shivak lawa tuna mi ka voi khat kal na turania kal ve shim ka duwa kan pa te hian in Chakai man an tum ma se ta chanin han zui ve reng reng ka chaka engtin nge an lo ti chin ti te kan kal ve don ni a ha chu ha thak via manga ma se ha thak dan te ka han she ve reng reng ina kan ti ve deu awangin le acha kom em awangin kan kal ve don ani tuna han kan kal me ka khwa ala enga kho en la ya I ahmun kan chen man kha ngai don ani kan kal me zela tuna hianin kulikon kan theng cha kan kal zerang yeah tuna hian kan kalna tur kan thleng che pa ma se rwa hi surna salut tuka kal ngai na la om lova luite ati kan kal dona bangin khothi mi nga thawa ngai si awangin hei tuna hianin mun nuam deu mai chol na tura lo oma ta chuanin kan chol me kani khwa hi nga kim thau thau hi ngai ve don awangin me chakal na chi ni lawan han ti fo a le lama kan kal at phu ta an chhit na theng kan theng pha vek thei lo mai thei a ma se kan thei ang chu kan han tum ve thau chu ani a an lo la thei zel tu ranga yang tuna hianin khothim ha pa in na cho kan ei don me ka tiffin te kan ei don na he kan va in paru kan ya nuam don khop mai alam chang ku thei cha lo de ba heng hau hi kan ni a khothim hat angai lo lo chumi ma chani real cham de wa om kha apoi dona chuwang chan ka hadin no pharma hotani kan che chwak chana tuna hianin lui telam pang chukan han pandon chu ani a rasul to lova etlep te chu lami senga zia kho mai atang tu pa cheme kani he min lo danga ti zero sama ka thang ve ngadinge so tuna han Chakai chia Chakai khorna a kan kal dona chuanin sata chuanin ai ot an lo chia so ai ot ani a in lo in en sakte lo in lak sakte hi thil ti chi mi a lo turania ai ot mi na an lo chia sa ang hi lo in lak khal te hi an chen kha chuan an lo chin china thil ti mi a lo turania hianin athang lama khwanin kan zukal to a chu in mu ve du takin kan ti mai ai o ta ni khu ti tuina alen lo nan ten lung ten an chia chi a lung ten an nge an kam chi na mo athang lama kan zukal to a tuna hanin kan u te kan ngak me ka thang lama an chit le me ka khothim kan ngak to ni khi ta khianin khi an la zong me ka an manwa to a chen khoi ai mo ip velan da
an la ti vel me kan ni na kina an man lai tak ka ron la ang tu na lang tu na zong me khi kan chian pa nia chat pu ya nia so mi nge mai so ni au zong ulu khop ma ya ma se la mulem na wa he ta hian ni leng ki ro ma tai jan chong ai na to la ba ni a muang e mo so zong ulu khop mai so man ho ba ko hei hi tho khat na ani a hei tam ve khop mai tu na hianin tum ni na an ti le don me ka ni an la la tak kha ka lo la man chin la min lo hak man lo wa lo bo len lo chin sia ti hian a hlomin kan ti top mai nge engza bur vel nge niang som ru ka tling ngem khu yang bur vel chu oi his bon yen ra bute te hi ai kam ai sai wal tu na hian hei ai ipa kan la khi kan da zela a tam ve to kho maya kho mo he the tam kha hei a puar ve popani puar ve lu tuk ai ipa hian kan da zela lo khu amu chan theyam le torchlight nen ke na khung ho khu ni tam ve tol tuka tu na hianin chang te luya gan kala tam ve to kho mai hei kan nu pa in hei nya tu na hianin dar kwale chan ve dar somari che pa khung ho khu ni kan man tam ve tol tu khuta kan da khom ma khan kina kan da khom liang aman la ta ka chu lak fu har ang renga I man mo kha lo ngai ve bok chin sia chu wang chuanin hei ti hian torchlight nen ka han tia man fu kha har vi ang reng china alo phone in video lo lak man chin lawa hian hlomin kan ti top mai ni nuam ve khop mai voi khat na na hian experience zela nia nuam takani in kan thleng che a heng ho zong hi bucket khat tatling chet zong hi kan la kan ya tam khop mai lawm khop mai hati zong kha ni a dai som patni tu na ani ta in kan thleng ve che a kan tluang em ma nuam kan ti a alo hlawkthlak in boy pu lo ngai ve na sak zia ti khan kan han che ve shim ma thakho mai kan bo rak po ko de rai to mai in lo thlirsak tu zong ten za vai chu nga ka lo ma in lo like sak zia tu ring so ma se wa in ngai da te min lo comment sak zia tu ring so bok se oni bye bye